Buddhist temple hluya Buddhist puithiam kumzan hi chuang dam an hu chuak meditation hangin Buddhist puithiam te kumzan hi chuang an dam theiam ni khovela sakho sang sang kan oma chung jinga sakho pajinga mi le sakho in thunun na dei thapol ni an soi Buddhist sakho mun pui Buddhist temple chung rila thil theng thrin hi kan thlir ho do na ni Buddhist sakho hi BC parokna vela India ramachanga Gautam Buddha an aron hu chuate kan hriat kha tundin huna Buddhist sakho zui tu hi khovel hun sang sanga mi makta doi zanga som hi velan meka an sakho in kai shroina midang chunga zol do na lan tirte thil siam dang laka tharum tho lo te ani zela hemilam hi chu kan soi zui lutuk lo thungang tun tuma kan tarlan tur an temple chung rila thil makle dang lam in phum ru an sakho poin an tlang zar ngai lo le an soilan du lo amero chu khovel mithiam le journalist tam takin hriat chen tuma an ve an temple chung rila kumzani le ayarei dei te po dam thei dan an hriania mithiam tam takten an hriat ruk dan hi kan enjui don ani mitam takrin dan chuan Buddhist puithiam te hian mihring theina nan sak pek chhuah dan hre chuakin an taksa chu thil dang ti na thei lo le dam rei turin an thunun thei niin an ringa chu thuruk mang chuan an temple chung rila hian Buddhist puithiam kumzani emo aya upa kumzali atanga zanga hial upa la thisi lo an khosa ni an ngai ni he thil lo chhuat tan dan tar langila January ni somni pasari sang ni panga Mongolian drama Songino Kherkhan province Ulaanbaatar mi Antnora dam phallawa mami shala sumdo na kalpui tu an man atangin ani mami an ti chu soifi alokila mami chu troi theilawa ruang song bol ti na nia mihring kumtam takal ta thi to te ahun lai lal le million hote ai gupta hun lai de boral to te po dam doi makle thiam na bik manga song bol ni in tun thlengin troi theilawin an ruang alom ta pyramid sakhun lai de thi to te po taksa che ho lawin tun na ya mu chho an lani fawani ai gupta million ho khan an war fal le chung mami an ti te chu mi then khatin tun na ya hian zong chuakin man to takin arukin an shal thrina Ulaanbaatar mi Antnora po hetiang sum dona sarkarin aphal local pui tu ani hetia mami shal turan zon kwalna lama hian Antnora hian ni khat chu an kal ngai lo na mun midang point an tlo po ngai zen lo na huna kalin puk pakhat amuwa chu puk chu helaya chena vela po mu ne in soyan ngai lo en mai po chuan puk ti por hriat lawa thingin a tro hnan veka thing sama wai hwang mai bok ani Antnora chuan chu puk han mu chu alom ngang mai chu puk chunga chuan asum don na mami awm nia rin ai ma in thil dang engemo ro hlu om nia rin na chuan ati phur zualani aril ru chuan awan nei ni in her chuak don ta ati ruwang wanga ti chuan puk chunga chuan han lu ta han en kuala puk chung thim tak maya chuan lut zelin puk banga te chuan Buddha lemte Buddha chin chian na tele Buddhist chin chian na sang alang tam hle Antnora chuan Buddhist temple ani ti a thiama ma se Antnora chuan abei sei ang tak ro hlu a mu mai lo ma se puk chu lut thuk zelin a circle khata kongka hlui zet mai kum tam in hong to lo ti hriat tak mai chu a han muwa apan hnaya har sa tak kongka chu hongin a chunga han en kwal vela Antnora chuan mami pakhat lo thureng a muta ani Antnora hian ro hlu omnia angai awangin abei sei vak lo mami an mu hi angai dan po ani lo man lek lek ti na nuwa soi hetia mami a muthut hi a ham hai lek lek jok ni in a nuwa a soi tel nge ani amero chu Antnora chu alom hle tho maya min mami an mu chu hian mi thiam den chung mami te chu an DNA an te sa an DNA atang chuan chung mami upat dan chu an zir ta thina an upat lo dana zurin amana tawin atlom thina ni ti chuan Antnora chuan amami mu chua chu la chuakin in lama phur takin a hon ta thawani ti chuan dan pa ngain amami chu hral turina buat saya a hral na tura ami dor thin te chuan kalchilin chu mami chuan han ena chutia in dor lai tak chuan Antnora dan kala sum dona kalpui chui rumek tu police lam chuan ron nang chingin ama le ador tu te mai baka mami chu an man ta ani khovela hian Antnora nga thil hlui jong chi tam takan oma lo tling hausak pui tam takan om ve bok ma se hetiang thil hlui jon kalpui hi sarkar hriat puya danang taka kalpui angai awangin mitam tak chuan sarkar ra hriat puin an la du thin lawani hriat puin an lak chuan an hmu chua kha an pumbil thei don lawa chung sarkar in register du lo jinga chuan Antnora po hi atel ani tun main Antnora hian mami then khat alo hral nol to ni in ama hrichiang tu te chuan an soi
et nor mami mu chua hian makdang lam na tak mai anei tlat maya chu amami mu chua chu a thu tlat mai hi ani mi hring thi nuwa mami ata na song bol te chu an mungil at thina he mami hi chu a thu tlata Siberian Times in a soidan chuan en noran a hondom po hian zon turin midang a roi ni in an soi ti chuan puk pakhata en nor mami mu chua chu sarkar lam mi thiam ten zir chian ata nan la eng teu pa nge ni yang ti zir chian an tumta ani mami chu an han phela putar kum upato tak mai cher em aru ovunin atuam chang he lo nia chu mami chu thu in lotus position an ti na thua lotus position an ti chu buda an biaka an thut nan hiani mami chu tun lai thiam na sang ber manga zir chian nin 3D kan ti mai 3 dimensions kan mangin an han zir chiang phota a DNA te la in kumzan he upa ani tian hre thei ta ani mami kumzan hi laga upa chu black market rate a po atau thei vak lo hrim hrimma aru te chu x-ray in a result alo chuak zela forensic result zong alo chuatak nu chuan thilmak alo thlengta he kumzan he upa mami hi ala thilo tlat forensic report atanga alan danin ataksa na thodan engkim ala pa ngai veka ataksa chunga athisan kalvel te po ala tha ataksa hi nungle turin ala function thei vekani ma se ataksa achera ataksa in ei tur tha amu lo re wangin ataksa hi achak lo deu ti chau ani tamei chu kumzan he upa mami chu ataksa bung sang zir chian na tangin ataksa sel te an la thilo ti chu mi thiam te zir chian na le an zir chu ani ta tlat ani chu mami chu an chei bol dan le om na mun mei ba ka a thut dam position atangin buddhist pui thiam ani ti achianga chu wangin buddhist pui thiam le doctor ni bok buddhist sa kho hroi tu ro pui dalai lama me upo en kol thrin tu dr Barry Kerzin an kota dr Barry Kerzin le mi thiam rol ten an han zir chianga hriat fu lo lai an la nei chewa wang le chiang zoka zir an do wangin professor Gang Hu Gin Puver Bata Mongolian Institute of Buddhist Art Ulaanbaatar Buddhist University a mithiam Buddhist sa kho chungchanga mithiam chungchuang an punta hiala mithiam rolin chik taka an zir nuwa he kumzan hi mi mami hi Buddhist meditation in thilawin a om ani an tita ani meditation hi soifia hlekila meditation chu atoi zongin ursun taka in ngai tuana ti in dictionary a da ani Buddhist meditation an ti chuan lotus position a thu in ursun takin chim buai tu ommi alawin thilan ngai tu ta chu an mani sa khuwa chuan ril ru hrisel nan le hadam nan te an mang thin ma se Buddhist pui thiam fir chin chuan mi pa nga in meditation an ti ayana safe in meditation an ti thaya an ril ru chu thununin khovel makti khop le science point afin fia thailo hial tur khopin thil an ti theita chutia in meditate lai chuan an thuak thil ti theina mangin boruak an kang thaya dar thlang ten en ke phok thaya ni an ti chutia nga meditation na salutuk ti thei chin chu pui thiam jinga po tlem te an oma chung mi te chu in meditate lai chuan bia po ni ila an reng ngai lo kar tam tak eng mai lawin an taksa eng ma lut lo le chuak lawin an om thaya ni an ti chung meditation ro pui tak ti thei ho jinga chuan meditation dang lambik ati thei fal bik Buddhist temple then khata hian om le chhonga chung te chuan mi tlo po le biak po an du ngai lewa an om na hun bi ru tak maya chuan kum tam tak chuak lawin an khosa chot thina ni an ti fian rial an mamoa Buddhist meditation an ti to chuan an thuak thil ti theina mangin an bula hna thel te le man ruwa jang khai deuh no thleng le thil dang soitak anga ajang khai deuh ho kha boruak an kang thei hial thina ni mithiam te chuan zir thuk zelin and noran he mami a mu chuan a mun hi Buddhist temple hlui ani ngei tian hreta he amami mu chuan meditation om hi Buddhist pui thiam ho jinga po achung chuang pol tak ani yang ti Dr Barry Kerzin la thopui te chuan an ring ani he Buddhist pui thiam hian kumzan hi kalta khan he hmuna hian tu ma hriat lem lowin meditation ati anga midangin an hmu nu poin ala in meditate chela ti chuan apui thiam pui ten kum tam tak nuwa har chuak le chau turin mami angin an siam ta ni ang anti police ten enter hi thu zot fein engtin nge helai mun hi a hmu chua thei din an zota enter a chuan hun eng moti kalda atang khan helai zona hian chimbal dang lam tak khomi te le ama ngei poyan hmu thu a soi ani heti a soi nu hian professor Gang Hu Jian Burar Bata chuan he mami an hmu chua hi Buddhist temple ro pui pandito hambo lama dasi dorza
itigilov antia zirtir tu ro pui som panhina niang ti ngai dan anei ani he an mami mu chua thukal zela hian et noramami mu chua zir chiang tu Buddhist mithiam professor Ganghu jiang purvebat ate thu che dan an hriat atangin tu hnu hiam mithiam then khat le journalist then khat ten Khowela Buddhist temple lian le ro pui tak tak a chung ril te hi zir chian an chaka en chian chak na an nei ta tlata en chian le zir chian an chak chan in tran na chu he komzan hi mi mami an mu chua hi ala thilo ti an rin chung changa mithiam le forensic ho makti philian om lain Buddhist puithiam ho chanchin hrachiang tu le an kalphung hrachiang tu Buddhist temple chung ril chanchin tam tak hretu Professor Ganghu jiam purvebat le Dr. Barry Kerzin te chuan mak an ti ve vak tlat lo Dr. dang le mithiam dang te nena an tho tlan hu phei chuan tunlai Buddhist temple chung ril om dan ten soi thoi thuak thina an mami mu chuang chi hi tunlai Buddhist temple chung rila hian alo om nual aga ngai thein thuan chep le zau thin hetiang hi thil om dan ani awangin mithiam than khat chuan Khowela Buddhist temple lian ho chung ril mi lu po an phal mi lo na hmun om tlat mai te hi an ring hlel ta heng Buddhist temple an pagoda upato tak taka te hian an mami mu chuang de umi hring kumzahni ai upadei to te hi an lo om nge yang ti rin dan an nei ta tlat ani he an thukal zela hian chui tu then khat chuan the swai dagon pagoda Khowela Buddhist temple larber pol Yangun tun ma rengun tia kan hriat Burma ramom hi a thei chin an han chui chawa he hmun hi Golden Pagoda tia soi ani bok he hmuna hiam Buddhist sa khoser le sang na sataka khoi ania tin he hmun hi Khovel huwa po lar ane wangin ram sang sang atangin hripui len ma phei kha chuan tlo a hlo hle ani he Buddhist temple ro pui swai dagon hi mi nan tlo na sa ma se mi tlo po phal lo hmunom he hmuna hian swai danin Buddhist puithiam na jongpo an lut ngai lawa lu phal an ni lo anti he hmuna hian thuruk tam tak omin aru ka zirmi te chuan an ngai ani he swai dagon chung rila hian an rin danin kumzan hi emo kumzali atanga janga vel thenga upa mihring meditation ala nung anom ni an ngai ani he ngai dan lo pian chona chan chu a hmalama kan soi tho and noran pu ka mami kumzan hu pa a mu chu an zirna Khovel huwa po Buddhist mi te ngai san an zirna ina mithiam Professor Ganghu jin Purer Bata Mongolian Institute of Buddhist Art Ulaanbaatar Buddhist University mithiam hian trum khat chu tong chep sualin mithiam dang te om lain heng aya upa meditation manganung hi an la om nual ti zongin a soi zau peka a tong a chep sual ti in hria in soi noya han tum chawa ma se mithiam dang ten ron zot vatin a om tak tak mo an ron ti chawa ma se an zona angai sak du lo der kwal chhota ni in an soi hemi nu hian journalist pakhat a ming tarlan du lo chuan Burma aswa dagonami puithiam pakhat chu komfalin thil om dana zota ani chuan temple chung ril tu ma lu po lo na hmun na om thu soin chu hmuna chuan puithiam tlem te chaw an lu thei thu asoya ani chuan alu na kong ka hnai po an rem ti lo thu in a chang ani tin chu kong khar chu chhun zan zoma ven ni in mihring thom le thil dang thom hriat phak ani lawa chu hmun chu engwanga vengun bik em nge an ni a hriat bik lo thu asoi ani a chung ril lu thei bik lo ma se he swai dagona hian thil in thup a om nge nia ngai ania an rin dan bera chuan he swai dagon chung rila hian kum tam tak meditation anung to a then chu kum zanga don lai upa te an om nia ngai ani ta hiala heti tak maya mi lu an hlau le tlo po an phal lo hmun Buddhist puithiam zinga po tlem te mi thlan bik te chaw an lu theina hmun rip taka ven hmuna hian thil in thupa om nge ni in an ngai ani tin he swa dagon lo po hi meditation awanga kum zanga chuang dam to om na hi Thailand rama Buddhist temple engemaw zat om ni an ngai ani tin Wat Phra Dhammakaya temple Thailand mi po hi thilmak om na ni an ngai he temple a po hian tu mat lo phal lo hmun omin he hmuna hian Khovel mihring upa ber te an khosa ni a ngai ani he hmuna hian mitlem te chi alu chhuah phala ni a an soidan chon he temple chung rel lu chuak thin mitlem te hi engdin hmuna po dingin thina hial khop thil ti ngai po ni se an thil mu le hriat te hi soi chuak lo tur in tiam vekani anti thina hial khop in tiam kamnan nei wangin he hmun po hi thil in thup danglam omna nge yan ngai ani aru kazir tu de chuan he hmun hi Khowela Buddhist meditation ti na hmun pui ber ni an ngai hialani hei mai hialani lawa the temple of Emarzer te
Wat Arun Temple tele ani na tak phau chua tamlo temple engamozat hi Thailand rama meditation ti na hmuna omni in an soi ma se heng an soi te hi Buddhist puithiam emo Thailand sarkar emo po in soi fe emo antum ngai lawa heng te hian mi makti a hlo zual ting mai bok Khovela Buddhist Temple liamber Barodobur Indonesian thiarkar pakhat Java ompo hi tunma chuan meditation ti na hmun pui ni ya soi ani he temple atang hiam pui thiam za chuang kumza ni aya upa ning ye rin te chu Thailand rama temple sang an sundar ni in an soi ani he Barodobur hi yugo karta atanga kilometer somlia hla omania he temple saknan hian lung block makta doi ni chuang zet man ani nge he temple Khovela lian ber ni na hotu hi mitlo a hlo em ani heng thu thanga om chhotak nu hian en norama mi mu chuak kumza ne upa meditation ala nung ni an soipo hi van tlang hriata achin thup anita tun thleng hiang Khovel chanchin bulian te poin a chanchin hriat tumin bei thin ma se a chanchin hi thup bo ani tlat ani meditation hi Buddhist sa khwak herlawa po ti an oma taksa le ril ru ha damna na mangan om kan hriat ol samdan tur chuan tun laia lar yoga an ti nen hian akal phung chuain ang thuak ani ma se meditation chuan na sa zo ka mi hring a thunun theia wangin danglam thuwa chuan a danglam deuh engpo ni se Buddhist ho meditation kan ti tele yoga kan ti te hi heng sa khwa ni kherlo po hian an zir chiang na sa Christian theology an tam tak point an ngai ven ani Bible zirmi mi thiam ten an soidanin pathianin mi hring te min siam dan ro pui zia lan na ni an ti thung mishing te hi pathianin min siam dana Bible kan hmuangin lo om tak le mak taka siam kan nia Genesis bung khat chang som ni paruk kan an puin keimani yang takin mishing siamila ti thu kan hmu bok awangin mishing te hi pathianin min siam ro poya van mi te ang pathian ang hiala siama ngai kan ni chu wangin kan theina mang chuak tak tak tura kan ril ru kan pe ani chuan heng meditation te po hi thil om ve thei ani thowe an ti ani chu wangin heng mi hring theina om te hian pathian ro pui zia an tilanga ro pui takadin inia I ro pui na kha min siam tu pathian choi moinan mang thung hlola awahan thadon em ole heti china hian kan du to kanga ka channel milo subscribe sakzel ula like share te po kha chanmin han lak pui turin kan gen le chawani e